chào đấy. Cái video lo clear tu zong zong te chi bai le vek bole khwa te lo lum chho chan ta boka picnic ni khwa te om le do na tianga hianin tuitla kan om fo me a tuitle en kol dan hi sha ta poi mo em a tu ka lo soi do na ni tuitla hi minute nga aran ma phei chuan an thilawa dar kar bol yam se char chwa vele chunga emo zol oi chuk tewa emo arem the anga alu niam shetin jang thalin dala aka keu angla alei pot chuak la a om chuap zon vela nimla tui aron chuak puat puatang aduk vek chuan aka keu angla hamla ilung phut rualin a oma nemla pakhatin athok rualin aka keu angin lo ham bok se andam le lau thei thito anga lang po ti chin thau thau tu tuitla hi an thi mai lem lo fo an chua pa bo ro kha lai taka an tla ka tui an ha ka alu chuan bo ro kha ne lo danga re tak an nu achat lo thei kaka karon soi thei chu nia le khapo ka chiara nia ke ma tak pe chon ka le experience lawa tui chen po ka thiam chuang lawa ma se i nakina i lo man chang kai takin emotion be shim shim ta na che ema ka lo soi mani sahim na to ka tui chen thiam hi chu chakhok mai ka ti ke ma chuanin pa ka mi patan phei chuan chang kai le chuan he picnic ni khwa de po hianin i me chebik me chia bik ta ra instructor mo tiang hian om fo ka chana te pon om nok po ka he me che tui cheng ji ti thiam deu de te om be shin he ka tiang atan po khanin na lo chang kai the po ka tui chen thiam hi chu poi mo ve khop mai he a chen chu fiam thuin tui chunga chuanin ka tiang ka ni mai te china nga tiang tak tak hi chu ni se mi zo hian anin soyang hi chu ni chin se mi zo hian in he olympic a te po kan india ayo te pon kan tho chwa ve to ka ringa ma se tun china hi chuanin kan la chuak lo phot chu nia nakina chuan kan chuak zo zo turang ngai la tu na dan chuan tui tlen kol dan lo thiam photila tui kan chen thiam lo chuan tui ngam ni tuk lo tur chan chu pal thil hi om thea ngam lo tuk lo photila sap chong takin sap prevention is better than cure tika kan the chung chu lo in ven lok ve char tur thil poi a thlep ma a thei pato pa kan lo in ven lok chuan kan thil ton tur tam tak hi kan pum pen fo china to wang chuan kan the ang chu kan lo in ve don nia chuanin ni pui hun duom tak hun nuam tak te in lo man turin do sak ne ka hla na cheu a chuan he ta chong hian mo soi tum lo pui te soi te ol ve the tu ka chan chu chong reng tur soi reng tur shat lo phe chuanin hey ka te lo kham ve chira ni chu mo thil te alo he ka ti deu do mi shilo ti ten ko nan ka poi mo in chef lo ni chuanin in lo ruwain de me donia poi mo ve lu tu ka nya o chan chu i mishing nun na pakhat poi no chan the ka chuanin chu bak ka luam hle ne dum na te chu poi mo a ka ti kan nu la le tlangwal ti han tui hlo hi thiam ve ki lamon a chaperin ka sha shisel na tan po cha tui hlo thiam mi chu in hian ni hi save em a chu wang chu niang tui tle en kol dan hi karil ro om deuh tlat ni